ingai zong chu chan nei lo in hmangaih ro mer thatna wang hian ka du che ani a mer thatna chu ni khat thil thua accident awangin cheta se ani chuan ka mer thatna awangin min du si a tuna chuan ka mel alo cheta min du to lo to pang ati don si a mi pa te chuan nei chheru ru met nei te nupui tan an zong ibial pa kha sex iman pui wang remotin nupui tan adu chati na ni lawa kam mangai che ati thina wangin adam chung kok pui tan adu kher lo che hun nuam tak tak iman pui thina wangin anei ngot du lo che mere ru met pumi mangai thak ve mai lo re ru put dan le du dan thak ve mai ngai lo ini chuan nangma lo chu ati zokang min mangai lo tu te mangai chu hling ngei zon angani ka tha theilo ang che ka tha ve theilo che ani ti tu te chuan an tha ve theilo te chu an von nge paule an na then hling an von ta wangin chu hling chu ivon chuan a chhun che anga ivon nat paule ana don ani imi mangai chu tongka in I mangai thu thil fo ro mangai na he mi ziale thil ti ngota fia fam kim the ani lawa soi ani lo chuan min du tu te du na po kan chiang ngam ngai lo mu mai aya benga hriat na hian min ti fam kem thin ingai zong nen inom tun huna a beng veilama I mangai thu I hril don ania hei hian chungril ate kang ibita tak engam lo mi je pani ila tongang tu te emo chuan ibita tak an engam lawang pakhat zok chuan ilaka zep thuruk abekin dot a zep awang ani anga pakhat le chuan adu che a hmangaih che ani lo chik ro lo nge ven chin don ania mukma ve chin te I thina che emei psychologist te chuan mutlem le zan rai tak tak meng thin te he an thina chian te insum theina an nei lema an thin rim ol sama an thin rimin an insum theilawa an ana chi thina an kut arangbo miswal tak tak te he thak dang lam tu ni thei kan chak thin ka fel te reng nen kai aya sual ru mang roi thei thila po filim lo athang itive to em kami sing khan miswal tak kha mangai na wanga thak dang lam achaka athak dang lam tu ni achaka ni kha athak dang lam thei ain ringa athang ta aniang